kumtin mai hian North America mi te zinga mi zat chuang te hi an bo top mai thina maktak takin tu emu chu I hma a om renga second khat le ki hoi zewa I en le a alo bo dai chuan mu an ni to lo ani lo pon mu le an ni a ma se an mu le na hi kal thei lo na mun mak taka miril ru ti buai map na tur khopa te an lo om thina police detective ni thin David Polides chuan heng mi te bodan case makzual tak te rap om tak te chanchin hizir chiangin lekhabu missing 411 ti chu aziak ta a heng mi bo te hi police te hna in register vekan ni a atak ngei vekan ni tunchuma hian he lekhabu mi ngei mai atak ngei ya mi pathum bodan case pathum makle rap om tak te chu kan ngai thla ho le do na ni chu June ni som paruk kumsang khat chakwa somli paruk khan Venals chungkwa te hi Devil's Den State Park Western Arkansas sa kar khat chung cham turin cabin an lua ho ve a an cabin a chon an lut ta a an inda fel vela an pa berle an fanukum riat mi Catherine ni le a u mi pa pahni te chu a thlang dewa tui chen na lui luang om chuan panta a zuk in chia dayan tuma an thleng chu Catherine ni le a u te pahni chuan unaw pathum chuan tuya chuan an zuang lut ngal pata nuam an ti em a midang te pon lo om ve nuala an pa ber chu asira hena lo thua a fa te chu lo en mai maya he lui luang a hian tui khuap tu de ma oma he dem na ilam hi athuk bik em a helai a hian chen phal chu ni tho ma se no pang chaklo te ro chuan kal ngai lova Catherine chu heta hian alo vakala akal thui ta deu chu apil don ti tamai apa le a u te nan lo musi lova ma se nu pakhati na lo mu hlau tuya wazuang lu tu fati da chan chuak ta shama an pani hian an thave ve a film khura trul zia chu Catherine chan chuak tu nu hian a shil mola hetia anin biak lai hian Catherine pa chuan alo mu a afanu midangin alo bemol mol mai chu angai thavak lawanyang akuta wawaya engei lo soya ti in Catherine chan chuak tu nu chan hey ache swal trepa ka chan chuak ani hi kan tha e film khur toro se halo ti a Catherine pa po chan afanu chu azil pha ve mol poka hemi nu hian Catherine chu tui khwap tu dem nunglama hian akal daya hetia lui khwap tu hi alian lova a oi em lo boka kan muang hian no pangte po an lon mai Catherine pa po hian afapa te pahni le Catherine chu a in en chok ringa chuan afapa te a ena Catherine a en le chu alo bo mak mai athawa avakal hnaya hedem bul mai ading hiani a abul mai a hian akal son man nge akun nge ti chu wa fia atum ta a ma se de ma te chuan abalona a hnung lamte awa en pona om reng lo ani theilo lunga hian reilo te ya khan ka mureng sia khonge om ta kang ti inamang angin a shil hai ta le ti chuan a au chana ka fanu khain lo mu em ati kwalta a malo ka afanu lo chan chuak tu me che pakhat po kha awa be fata afanu mu le mu la wazota ani po chuan lo shebik haulo a ma a chan chua mu ba kha ala mu big lo thua soya Catherine pa chu a awa tui cheng le a che vela mi te chuan Catherine chu an ngai ven chan ta a then tu yan zuang lu ta an zonga dem nunglam thlengin zon ani a ma se Catherine le asul no om reng mu ani lo Windsor ti ming hi ilo sheve to reng em kan captain kul po to nai chu Windsor khel mu ani tat mai a than chu he application a hian games za chuang I khel theinia mole a khel dan ka shilang che o Windsor team mania hian kalla I games tu beri thangang Ludo Express khel dan ke entir me kang che hian match a intrane midang pathum po in minron zom ve ang game chu intran ta chuan a few moments later keima ka chak chuta poisa tak kala dong zui ka wallet a hian alo om thlap to a tuna chuan wallet a hian ka click anga ka poisa hi ka withdraw don o azauta a ol tiro I games ngai nat zong tak kerom te cricket te pool te adang engpo idu I khel theya keima ang che hian poisa tak kidong ve don ya o chuwang chuan ka description hi en la link atang hian Windsor chu han download la poisa tak lo ve ro le
ti hian mang ang takin darkar khat velan zonga darkar khadalia meu chuan Catherine pa chuan police a kauta police te po chuan helai luile a chevel ram te thleng chuan an zong tanta a uluk tak zau theiang perin an zonga ma se mutura om mi alawa wangin kha lui dem nunglama mo a khan apil palani an ring taber to a hewang hian abul ram vel chuan ring hlel ber to lova a chan chuan hmu nun ber na kha tui bul lung kha ani miawa hewang hian helai tui hi an ring ta veka ataksa an hmu ngei be segin he lui hi an tikang ta veka ma se an tikang vek nu po hian alo om reng reng lo a chevel rama buk chuan an le ta juni somni pahni ani a Catherine bawa tangin ni rukaliam to a zong tu te chu heram kilometer som pahni do na hla hian an oma tlang panga kal chhopa in Catherine chuan kau vak vaka chuti lai tak chuan pu ka tangin me cheno pang tui chen kor ringot ha in ron chuak ta zong tu te chu ron en thla in heta hi ka om a ron ti ta zong tu te chu a thong le a Catherine nge yalo ni tui chen kor chia a hana in ataksa a pem te reuh te ba ka ran nung se na ti lo chu hliam lian engma anei lova a tha em an soidan chuan ama la kha a thla muang lu tuka kha chena bawa thlaphang mel po aput lo thu an soi a chung te nen an in hmu nu chuan a chung te chuan an oi theilo an lom boxi namdoi in an shwaya ma se that vek thuan lo soya ti chuan he me cheno pang hi kumriat mi lek ram noya pola kal ngai lo ani he Devil's Den Park hi avoi khat kalna ani maya ti chuan ama in ram noya ni ruk chung ni ruk le zan ruk zo kani chu tui chen kornen ringa ta wak vela helai bela hian zong tu te chuan tui mu tura om mi alo thu an soi boka ataksa hian tui atla cham mi alo ari na ero tle ma hlo via chumai ani lo kha abo na lui tang khan me pa enin kilometer som pani do na ni a ataka kal phei chuan ram hnuai kong hi angil par lova kong cheng chetin reng kalangai bok tlang le thingkung lian tak tak te kal pelangaya ani na taka chuan zong tu te khan kha tlang puk alo omna thleng tur khan kilometer somli pariat vela ya kalan ringani chu chuta phei khok po bun lo Catherine kha be sei phak lo la a alo oma kumriat mi lekani ani na taka chuan thi tur ani zok thunei tu ten Catherine ngei chu an zot ta a engtin ngei kal engtin nge ta kha ni lo oman ti chuan ka shelo ati ka sheto lo ka baudan chia po kha ka shelo ka shet om chun chu azan ma sabber kha phul luma kamu hila ka harle chuan puka ka hara atia kha kha an hmu ni abawa tanga ni rukna kha ani ni khat na le ni rukna inkara thil thleng kha engma shelo kilometer somli pariat velai akal vel na kha ashemya lawani chu nge akal lo enge omzia khoya tui nge khoya e tur nge a eyang khang chung zong zong khan le rinda ni ne yem mitam tak chuan case mak takani awan nei le mai anti maya a then khate chuan ram hnoya khan engemo tu emo a mu anga a hlau lu tuk chu arin phak bakin atlan chakanga a thil ton kha a hlau em awangin a thei hil vekani angan ti boka adang po rin dan tura tam theyang heng missing 411 case tereng renga hi chuan zo na tam taka pianga chan na ero atlem si thina ni hi kumsang ni pakhat April ni somni pakwa khan kumruk mi lek Haley Zega te hi apile pute nenan pathumin Arkansas Upper Buffalo Wilderness antia hian tlangan lona helai hi ram hlir ni in a thingtlang boka motor tlan engma omlo kham lung omna tlang sang lam an pana kan hmu mek hi ani abul thuda tang helai hi fit zani vela sang ania an han en thla a ram le luite amoi em a jingdar som pakhata tang chuan helai mun hi an kalsan le ta a an ho meka som pakhat le chan ve vela chuan heli chuan tuiluang waterfall alwan thak na lama muta a apile pute bula chuan kala chak thuwa soya ma se he tuiluang en chang tur hi chuan a thlang lama kalangaya thingkung ding chu a oma hetalon thak khianga ya apile pute chuan him anti tok lawa an phallo kalzel photang an ti a heli kumruk mi lek chu alung oi lo hle a he tuiluang hi en nge ye du a ading to pa ka en lo chuan ka kal to don lo ati ve ta mak mai a thu a min po manga yang ka kal don lo
ti in lung oi lo takin a oma api le pu te chuan ai ilian to dingla rongkal wat ro le solai chu lo om lutuk ti in an changa akal du chuang lo ole kan kal san don che nya o ti in an kal ta a an kal chak chuang lawa an hmuru thei reng chhun eng ani boka Hailey chu adinga phurlo zeta arun kal mai an ringa an ring dik ta reng bok athawa ole milong hak ru ti in aron kala ma se akal chak du ho lo alalung oi lo awangin api le pute pon kal zela an en le a an in hlat lo an hoi phei zela an kala an hoi phei le a Hailey po mong takin aron kal zela api le pute pon kal chak thei bik lo an kala an hoi zela voi khat an hoi le chu Hailey chu alo ta hau lo mai rang takin an tlan pheya an en kwala thingkung hnunga te lo biru hiala moni an tia an kawa an lamang ang tak lo chuak ro le kan kal do nia an han dia Hailey thom om reng an sheta lo are tlok Hailey la abau mak mai si ti chuan minute som ko chung vel chu api le pu te chu helai vel fang hian Hailey an kauta vak maya ma se an mulo an chuka police an kauta Hailey tan chuan Arkansas history a mi zon na pui per chu nei ani ta leilama hian charters mi za chuang an oma Wifing team pariat lai nen helicopter ten an zong futa firefighter an omboka National Guard te po an rontel ma se heti khopa na sa hian ni zong to ma se mu ani talo asul nu om po mu ani lawa ma se wifing pakhatin Hailey nu a chui chuan kongpui bula a chui top ta dai maya kongpui a hian a top maka tu emo in Hailey chu pomin an la dai nge lir thei nge mo an da an tlan pui nge ni an ti ta hiala ma se darkar somnga pakhata liam chuan ama zong tu pahni te chu abona atanga kilometer li do na an oma an muta alo thua ake tuya alo chi a an mu chuan Hailey chuan alo vaya Hailey zeiga mi ini an ti chuan o alo tia a maile kutvela hliam te nau pil aneya adang chu a that mel le a chung te nen pon in mule ta Hailey adam that nu chuan investigators te chuan Hailey chu thu an zot fia ta a pi le pu te hnunga akal me ka Hailey chuan ti hian soya api le pu te hnunga akal me ka hnuai lama en zewa a hoi chwale chuan api le pu te chu an lo om to lo mai ni lovin a hmalam chu thingkung hlerin a lo khata an omna konga a lo om to reng lo ti a hria a kumruk mi le kania a aulem lova a hmalama chuan akal topa akal zela kong a muto lo khua athima zana chuan lungkham chunga chuan amuta a zinga lo ni a he khama tang hian chukin lui azuk po a heta hian kal zelin pu ka muta a ta hian azan ni na amule a atu ka chuan mu ani ta ni ti chuan investigators te chuan zo na an nga hle kha lungkhama khan imu ni chuan tinge helicopter te khan an hu lo che a chan chu kha kham kha an en na salutuk thermal imaging an neya mu che kha oldon lutuk khalunga kha ni mungei ti chiang mo an hantia o kha Alicia min omtir na lom atita tunge Alicia chu anti chuan ka imaginary friend ani a ti ina changa aswang tuana a achiana anga yani chu khama khan ka tonga atia ka swang tuana chian ti ina soimaya he tho soi chia hi investigators le achung te chuan o athil to na wang khan ariru adik chia lo deu phani hi anti pha a he achiania soi chungchang hi chu anzo chhun zom to lem lawa ni le engtin nge kha lung kha ma tang khan I chuk thei zo ka kong khat chia oma chu po mu a har sia an ti le a Hailey chuan Alicia khan konga min shwaya kham hnoya khan min shwaya lom ka ma a om tlata ka tlak lo nan min veng tlata ti in a chang ta investigators te chuan hi imaginary friend go tani lawaniang a vena anam bok chuan an tia Hailey chu zo nan zot le ta ani le eng ange ni ai thianu chu ti in Hailey chuan asamaduma amita uka KI atoi sheta kumliania fiam thu soite nuama tilut tuka zaide ti in ti chuan Hailey chuan Alicia hla sak thin pakhat chu sange nge a baka afiam thu soite chu a soi chhong ta vela Hailey hian ti hian dikmel tak hian soima se dik thein an she thei box silo investigators le Hailey chung te chuan angai ruat na a thian mai ani chuan ring le ta zoka ma se Hailey chanchin hi news shanga puan ani a alarta le nge a interview wala a imaginary friend ya soi Alicia chu a soi zela
khama tanga chuk tura apui thu le aven zel thu te chu soya akho har tura nem thin thu te soya hetia new sapwan ani le chanchin bu te siani ta ka chuan mi pui te po thling thui zela chanchin bu lo chiar tu then khat te chuan thil hriat chhuwa an ron nei ta kumsom ni pathum liam ta khan heili bona chia hian mei cheno pang alo bo ve to ni in kumlimi ani a asamaduma amit a uka a hming chu Elana ani heli mutna khama khan athia he achian anga heli na soi Alicia hi alanai kha ani nge yang di in na sat takin alar le ta a heli guardian angel ani ti in an soya tuna hian heli hi kumsom hi paruk mi la ya lo ni veta ama YouTube channel Heli Zegi tia hian he achanjin hi chiang takin aron soya a endu tan po a en thei he a video a hian darkar somnga pakhata bo chunga a imaginary friend chang te hi soin Alicia ma hian imaginary friend ani ngai lo thule a hnuwa po ani to lo thu te a soya kha thil thleng kha atak zia soin kha a thian kha enge tunge ani a shebik lova ma se kanun na chan hi mani ti in a soi kumsang ni sompani September thla khan kumsomnga pathummi Linda Ortega hi a onau pa Eddie Huff St. Joe Arkansas samitlo in azina St. Joe hi Arkansas sa thingtlang ve tak mai ni in Buffalo River National Forest atanga kilometer ni don vela ni a helai mun vela hian tuile luiluang po om nuala inrin ni September ni somni pa ni ania Eddie le Linda te chu parka hian lui pakhata oma sangaman na acha hle ti Eddie hian a shada wangin he lui pan hian an kala a unau nu nen hian an kal ve changa an humai lo ma se heram makong ke akal na kong omsa hi kalpelin aram de uleka chuan an wazong kwala revak lawa kong pa ngai omna chu an sheta mai lo tian sheta ma se chhun engania an hlau thong ri lem lo kong chu an hu vele mai an ringa ma se khwa aron thim ta mai kong an la humai si lo an bo ta hle tian sheta chuan an thil ton hi amak hle a kan hria thei chu hemizan hian an pani hian an oma an bo duna atuk Sunday ani a hemini po hian an bowa an la om dun tho tan lo ni chuan an in then ti kan hria a chan chu edi jok chuan kong aron mu a akara chuanga inaron thleng le ta inalu chu achung te chuan enge omzia khongin om engein ti khonge Linda ti in zo na hlirin an lo khata edi chuan a thave kalom Linda chu kan chungte ina son ka thla a kan tha lom ti in a changa a chungte chuan edi chu makti takin an en le a ni thum velin bauti sia em an han ti le a angai na fa ka shelo kan tha lom ti in chang that ma se zo na an zo bel zela chiang le zwalin eng tak nge in ti eng tin tak nge in bo ta reng za ta tak nge Lindai chu mi na chwani da le ti in an zo ta heta chia hian edi chuan he thil ka hre chiang hau lo mai atita an chungte Lindai adana asoite po chu an vakola Lindai chu alo om lo ngei mai edi bula chuan khonge Lindai chu nyang le an hanti le ta edi la chuan angai na re nga shelo police an kol ta an kal na ram chu na sat takin zona ni a mu ani lo ti chuan edi aron honi atanga ni thum na chuan an bona atanga ninga na ni boka chuan he park ton tira atanga kilometer li don ramngopik em maya chuan Lindai chu mu ani ta aladam he Lindai chu an mu tir lai vel chu ani makdeu mai chu a unau pa edi ang chia khan thil thleng kha a she thiam lo a bo tlat mai ani chu damdoi ina shwai ani a thatlo na em ani lo ma se damdoi in khuma amut lai chuan a hriat na chu aron kir ang mai hian hriat chhuwa ani ta a soita ale a makhle edi anen khan sanghaman na tur kha an zong kwala an zon na lama kong tluang pa ngai pelin an kala an bauta zana arama an muta ringmuta atuka chanpui tu turte an aw fak vakani leng in chhuana tur kong an mule talova hemizan hian rama bok chuan an mule ta hemi tuk tho tan zinga hian Lindai chu athil hria chu achiang lo ruai ni in a hriata zinga tho chuan a hmalama atlan vak thua soya edia a in hliama pui tuma tlan nia a in hria thua soi heti lai vel hian edi zok tu chiang vak lo ve thawin a local ve a kong aron po ta ani mela heti lai hian Lindai ero atlan vak ringota ram noya umma se chanpui tu avina a vak vaka ti chuan mak
tak main mi enge mozata malama la angreng taka amuta tlang lon group anga kalan ni aring hiala lindai chu ana awa akuta vaya ti chuan chung ho chu an dinga lindai chu an en veka ma se makte umain ama an hriat melovin biak po an tum melova an en top mayani chu lindai chuan makti hle ma se an ma ni lampan chuan atlan zela a au pa zel boka ti chuan an ma ni tang fit zathum somriat vel bor hla a om to tia chuan chung mishinga mu te chuan lindai chu en reng ma se biak emo ron vai le te mo an tum mi alwa thingkung hnunga chuan an bi ruta thewani chu lindai chuan a hlau deuh thu a soya ma se tranpui tu amamo em awangin an lampan chuan a kal zela fit za somruk panga vel lekin an in hlatta a chung mi te chuan thingkung atang chuan an lu an ron tilanga an biru le ta thina ni chu lindai chu an pui mel lo na sa lindai chuan a hlau ta an chet phung chu makati em awangin a rap ta a an ma ni lam en pa chuan na let zongin a kala rei fe a let zongin a kal nu chuan mi mak tak te chu an bi rukna tang chuan ron chuakin lindai chuan en le ta reng mai ani chu heta hian lindai hian a hlau zia soin tu te nge enge anni a hresilo ama puitum tu anni lo ti po chiang to si heta hian a hriat le om chhun chu zana ram nuaya a thawa a hara a unau pa lo om to lova ke pen ri a hreta mi mak tak taka mu te kha anni a ringa a thim sia tu ma ku thei si lo rei taka vela chuan an kal kwal vel ni en a soya heti lai hian engkim kha a chiang lo ruai vekto ma se lindai hian a hlau em awanga thil hriat chian em ania chu chu a soya an mu tur ni tu ka khan ani to a amua a har chu ko la eng deuh hlek to a ma se ala thim hle ram hnuai po ala thim ma se azia rang chu mu thei vek thawa a thuta a en ni tlat hiana in hria a tuma mu box silo ading lama thoma hria a ava hoi chule fit som ruk panga vela hla a thingkung bula chuan mishing pian ang deuh thlalhim anga dum veksi loading zur mai chuan muta a hlau lutuk chu a thina phudot to a hoi le chu he mishing thlalhim ang tho ding hi a bula chuan a mule ta a en kwal zela adang an lo ding zel a en kwala an lo ding zel heng ho hian an lo hwal khup chu ni in a hlau lu tuk chu a en kwal vela ani ho hian a mu ti an hria chu an hoilet vuta an hmalam thewa chuan an tlan ta ni chu hemi hnuwa thil thleng po hi a chiang lo vek to a tu emoten an ena an tlan le ti a hria chuan zong tu ten an ron mu ta kha a hriat le thu a soita ni lindai na thil ton mak taka soiba ka ediya omdan mak tak a roi mayan hu chuan investigators te po an lu a hai hle a omzia an hre theilo engtin nge edi kha aron chu anga a chungte ina lindai da anga a in hriat tlat te kha engi omzia ni angle lindai in a mu mi mak tak te kha tu te nge ni ang enga tingi an pahnih ni hian an thil ton za a som kwa vel an hria chian thei tak mia lo an ma ni ang tho hian he missing 411 le khabuwa le karon soi to video danga te po khan ram hnuaya bo thil ei si lo dam tlat le thil hre chiang lo maktak mun maktak a mu le te hi an tam mai si a case khat chi ani lawa case tam tak a om mai hi engtin nge kan soifia ta kang le zo na hlir ani e